tunhma tang toin historian tam tak te chuanin ma sang chian na thleng le hrileng te chu tunhma chian na thleng tenen anin kai hnoyam ti le anin zum na hriat tumin nasa takin an lo chhi to thrina ma se mak tuin chuan history thil thleng to te hi an thleng non to ngai lawa ni ma se amil pui anei nge thin tin a soi thunga he thil hian in nialna a chok chuak na sain then kha chuan hun kal to thil thleng tam tak hian kan tun hun man nen in zum na na ya a thleng non vele theini in an ngai thunga mi tam tak chung kum sang hi le som ne tanga hrileng na sa tak thleng me khi kum edi zanga som thum paruk mi hring history a kuman chedong ni hiala an no sui thin nen an lo tin zon ve bokani Eurasian civilization hun lai khan khorel chiat na le hrileng na sa takin mun tam taka a hual vel mup maya indawna le politics awangen mi puite chu an nu na chepin buaina le van luina chi sang in thla azara thuziak mi tam tak ta chuan kum cheber ne hialin an soini Byzantine lalram lal justin pakhat na asipai hautulian le thil ti thai tak mai bele saria san edi zanga le somthuma Africa le Italy ram vandal chauku ta tanga alak le thun lai khan historian Procopius chu anung zui turin om tak ne in an hena chandan chungchang ta chu kimchang takin alo ziak thina ma se henga thuziak zinga hian a hun lai thil thleng mak danglam tak mu telania Justin Arawel kum somna edi zanga somthum paruk chungchang chu historian te chuanin heti hian ziakin ni te chuanin an nen na hlo zawin thla te po chu kum tam tak chung an thim mup maya ni zung reng mu tur om lovin chhun le zan chuan danglam na anelo tin an ziakani heng hun lai hian in dona achuna sat em awangin mihring te chuan zalen lovin hrileng chuan nun na tam taka suata he thuziak te hi tun hnuwa po scientist te chuna chan ni thei turan themai lo hlea ni le thla thimup na chan chu nuclear bomb puaka wanga ni ngot lo chuan chan le wang pu mai thei tur an thelo hle ni kumzabi paruk na cheng sa khona lo ursun tak tak ta tan chuan thupuana ni thim tur nen khan atin zon thei hleang ti arin oma khovel to phuna chiana thleng tur ma hroya an ngai ti po an thuziak tam tak te tangina hria thei bokani ahun lai mit nge mutu Procopius le historian te khanin soifia ngaina an hrelo hle ni ti an thuziaka tangin hria theya chum cha takin wana khu phui chuk ti thuziak ki rei tak chung chu scientist te poina chan an thre har hlea ma se man ro chang kang tak zara ahun lai vur khon tol dan le thingkung te hmanga zirchen na an nei no chuan kumzanga somthum paruga thil thleng chu an chui chiang thei ta a far le ok thing atlai tlang om tele marlam mi ta chu zir chiangin heng thing te hi hun lum om an ni chungin an chungril te chu mak tak main an vot hle maya Greenland le Antarctica vur tam tak kumzanga somthum paruga mi ni turang aya te chuan ka thlo chi sang an lo tling khom na sain tlang kang tuya tanga lungfi min siam le sulfuric acid te mu chuania chik taka en chian ani hu chuan bible chian thleng tur fil lok na chiang tu ni lovin tlang kang na satak mun tam taka thlenga wang ania ngai ani ta ni kumsang hazaria songpanga a tambura tlang kang po khum hial tur khopana sa ni in he thil te chiang tu chu ahun lai lem zik tam tak ten van rong eng pode uriai lem an zia tele historian ten van borok omdan an soida chu tlang kang wang ania tlang kang awang nia ngai ruat thei ani ta zela Iceland le El Salvador tlang tam tak ta chu akang nia rin ania Mase hean ngai dan hi science manga fin fiana nial kal tu research ar ta chuan an soi selin an oi hau lova wana tanga simai khuron tla awang ani an ring ve thungani medam tak chuan tlang kang wang ani ti hiring zok ma se fin fiana thatok taka om lo wangin an dik lo ve thei boka eng wanga heng chiana ta hi lo thleng nge ti le engin nge ron thlen ti chu hriat fak thei ni lo ma se heng hun lai ram zau lamero ama zongain eri zanga somthum paruk hian azim pha hle thunga Europe ram sang le Asia mun then khata po chum dum cha tak hian awain akhu phuimu pa borok volam degree celsius pakhat point panga le pani point panga laiania siklesa na sataka en thlak thlenga wang hian mishing nun phung po akhai lak pha hlea mun sang borok votlu tuka wangin bule thlai tam tak chu sengtlak lovin achena sa Eurasian ram chunga lal ta chuanin puite an bu sema bu an chum tlem tel telawangin an chia choi an ti pung thur thungani
chimlam Norway ram then khada po lo ne ezong ta chuan thlai thar tur an nei manglova hlumbel siam chuan a hmun te po kharin iron le chuna khur te po hlo lak turmu ma lom lo wangin ti top ani boka mun then khata ama zongain ruang phum atlemin abigin iron lena te chuan chang siam chuan a hmun te khar ani boka van tlang mi puya angong ana khop mai tramat lata vat renga siglesa in thlak thleng na sala tuka wanga an boina tibel cha tur hian Italia indona achuak le ta zela Lenguria ram nutam tak chuanin an dam kho chuanan an fate sa hial anei thu Milan Bishop chuan azia kani mase heng boina te hianin mithil ti theideu tele raurel tu ta chu angong lutuk lem lawa edi janga somli pakhata po boina chuan zual lampan zelin bubonic plague shipoi chu aleng le ta chiam maya hemi awang hian Byzantine Pelisium le Egyptam te in sum don ton na chu chunjom nei thei ani taloni siana thleng tam tak te hi tlang kangin angong kal zelani ti rin thu mai ni ma se Justiniana lal laya shipui leng le borok omdan te hi tlang kang so kho khani ti bak chu pu mo tur wang le a Iceland tlang kang mai ba ka khan mun sang sanga he thil thlengin shipui akai chuak ani thengem he ngai dana piana chan pakhat chu kumsang ne chung khan mun ruak laya tlang kang na sa tak tak omin kum zanga somthum paruka Europe le Middle East khomol puin lat tak taka siklesa in thlak danglam na sal tukte kum nga chung thileng inang tak tak thleng te hi NASA scientist Arvisto Trans chuanin thil thleng pal ani arin lo thu soini tlang kang in ngong ani theina chan rang ta chu siklesa in thlak thlenga wangin bule thlai seng tur mu malom lawa mi puite chuanin tram an ma chonin ei tur tlak chama wangin an thresel lo hle don ti chu thudik omsania chokopura ei turan nei lo wangin an taksa a che hlea thileng po chu an tur nain an thi puita hialani tlang kang vai vutte tangin thok le khata ran nung tam takan puanga khowot lu to ko wangin an dam rei thei lo thunga ma se saju ta chu siglesa in thlak thleng tur lo beran nia khowota wangin in chung lum chu in na shik pudar na saber tu ani phata bokani chung te zual kai tur chuan lal Justinian pakhat na chuan amamo chok lu na le ramdang ne na anin sum don ton na kong ta chu akhar le ta zela hei achan chu Middle East le Europe chim lampo shipuin na sataka atuam wangani chia pe tur mi pui an drama bullet thlai chin na hun ram zau tak tak te po aram zau to a mi pui chan ve don an thi to bokani Justinian sarkar ro pui tak chuan ami pui te chu tan pui hnekin a hlam chia le zel bok nen heti lai hian Italy ne na anin do na po chu kalpui ni reng ma se ram chung chen a thleng chuan mule mal anei tir hlei thei big lova in do na po chu a moran bok mai thei big lo ni ti chuan edi zanga le somnga in do na atop chuan ram chung chu a mel hmanga in thlak na sain thlale rang chau ani hial to a mitam tak chu ram dangan pemin tun ma rom lal ram khapuilian berne thin chu tuai hnum tlak om talawa indona an hne chanai chuan hripuya wanga mi pui torna rap thlak tak chuan mi hriat a hlo zok thunga an hmel maram sasanit ero an torna anep dawa Europe khochak lampo siglesa muma lo lutuka wangin an ei mu na ber an ran bul ta chuan an thi pha na sain ram rorel na po anghet hlei thei taloni he chian na thleng hi gortax ta chuan in rem chang alain kumsanga le sumnga pakhata roran smun then khata dan lo anga lo luin anu rei lo te rambik nei lo wak wal trin nam nomats ta chuan in heng ram te hi edi zanga somli le pasaria po tlang kanga thleng le nuala hengun le mun in hlatak tak khuarel chena thleng te hian tripui le trampui thlen zelen Europe khomwal puin kumza chuang economica ma ason thailo na chan bulpui berni en mitam tak chuan an ngai ane heng buina tamzok te hi edi zarukle somlia are veta a historian Michael McCormick chuan edi zanga somthum parok chu chianna hlira khatle kuman chedong ani thu soin damhun turatana hun tom lo berle kum cheberani e ati hiala science manga thlirna tang chuan tlang kanga wanga in than yangai ani rualin lekha buziak tu anti arjawa chuan anchan bulpui bernia angai lo tla thunga tujek then khata chuan kumzanga somthum parukha luitam taka luan dar lai ni in
rom lal ram tluk chia tantir ania kumsang bithar chuan kai hun nei lam ani bok awangin chiana thleng then khat tekha atur ve reng ani thule chhum jing le van boruak thim dekhanin boina athlen hnem lawa bule thlai tam tak te pokha sazuin anei cheda wangani ti in an soi thunga anrin dan hi thudik ni in khuarel chetna le indona wanga thil tam tak thleng turin lo ngai ta po ni te rengila kan chena khowele ro hi chu hun relo te chungin achi thei hle ti ro achiang hle a edi zanga somni top lam le zanga somthum khan romanal ram chulianin ro pui hle ma se anu relo te a ero ama sial na wangin ate tial ta ni